Pathian to thiang ni milo ngai thlang u Samuel le khabu pahni na bung khata tangin Davidan sola thi thu ashria tin heti hi ani a sola thi nuwa Davida amele khoru na lo ho a Davida chu ziklak khuwa ani hnia om hnu chuan heti hi ani a ani thumni chuan ngai te mi pakhat an tan huna ta sola hne na tangin apuan te pot thlerin alu aleikai luam hi alo kala tin Davida hne na lo thlen chuan leya bok khupin chibai abuka tin Davida chuan hne na khoya tanga local nge ini atia tin ani chuan hne na Israel mi te tan huna tangin karon tlan chhuak ani atia tin Davida chuan hne na eng angin nge thila omle min hrilte khai atia ani chuan a changa indo na ata mi te chu an tlan chhia a mi tam tak chu an tlu a an thihloma tin sola le afapa zona thana te po an thi ve asin atia tin Davida chuan a hril tu tlangwal hne na chuan en tin nge sola le afapa zona thana chu an thi ti hriat atia tin a hril tu tlangwal chuan enge moti ti in gilboa tlanga chuan kalo om hlawa tin ngai te sola chu a feirin chhana ding ka hmu a tin tolai lir te le sakor chung chuang mi te chuan an ron hnai ta chiam maya tin a hnung lama han hoi chuan mi han hu a mi han awa tin kein hete hi ka ome ti in ka changa ti chuan ka hne na tunge ini mi ti a tin kein amelek mi ka ni ti in ka changa tin ani chuan ka hne na ka kianga hian lo ding la mi han that te mai kala nung tinga mang an na in mitlak buak ta si a ati a chuti chuan akianga chuan ka dinga chutia tlutia tluto der hnu chu adam zo to lo reng reng ang ti ka hriat awangin ka that tamaya alu ala lukhum le abana ban bun chu kala a kapu hne na heta hian karon la ani ati a chuti chuan Davida chuan asil fen te chu achela apot thler ta a chutiang bok chuan hne na mi om zong zong chuan an ti a ti chuan sola le afapa zona thana le lalpa mi te le Israel chung te chu an suna an tra a tlailam thlengin chu an ngeya khandaya ti hlum an ni ta ka wangin tin Davida chuan a hril tu tlangwal hne na chuan khoilam mi nge ini ati a tin ani chuan ramdang mi amalek mi fapa kani ati a achanga tin Davida chuan a hne na lalpa hriak thi ti boral tura achunga kuthak chu engtizia a hlaulo nge ini le ati a chuti chuan Davida chuan tlangwal pakhata kova va hnaila va thadro ati a tin avasata athita a tin Davida chuan hne na ithisen chu nangmalu chung nge ya umro se nangma ka nge in lalpa hriak thi chu ka thatani ti in apuang si ati a Davidan sola le zona thana asun ti chuan Davida chuan sola le afapa zona thana chu he tra hla hian atra a tin thalka hla chu zuda thla te zirtir turin atir hloma ngai te zesarabua ziak ani o Israel iro puina chu I hun sanga te an thata million te an tluk tak hi gata chuan hril suula askelon ko thlera te chuan puang su chuti lo chuan Philistia fanute an lo manga sertan lo fanu ho hlimin an auda rualange nangni gilboa tlang te u inchunga daile ruat la su se thilhan turte chhual heksu chuta chuan million pho chumol pho takin an paisi a sola pho hriak thi lo mi pho ang main tha te thisena tang le million thau atangin zona thana thal chu alet lova sola khandai chu athlonin alet ngai lo sola le zona thana nundan chu adu amin amoya an thi po in anin then lo mupui te ain an chakzoka sakai bak nei te ain an chakzok nangni Israel fanu te u sola chu tra ro u puan sen moi te aban che u a in puana te rang ka chaka chei moina te bel tu che u chu in dolai taka million te an lo tluk tak mai chu I mun sanga te zona thana an thatta ka u nau pa zona than I chung thu a hian kamang angani ka chunga I tha em thina imi hmangai na chu amaka mei chem hmangai na akhu mani million te chu an tlu a indo na thuam no te po aboral zota bung ni na zudalala Davida atangta tin heti hi ani a chu min hnuwa chuan Davida chuan zudai rama khoi I a emo ka hankal angem ti in lalpa arona
tin lalpa chuan a hnena hankal ro khai ati a tin Davida chuan khoya nge ka han kalang ati a tin ani chuan hebrona ati a chuti chuan Davida chu chuta chuan hankal ta a anupui te pahnih Jezreel mi a hi Naomi le Carmel mi na balanupui Abigail te nen tin Davida chuan a hnen mi om zong zong chu a hroi chowa mitin an chhungkwa te theuh nen Hebron khuwa a te chuan an om ta a tin Judami chu an vakala Judami te chunga lalatan Davida chu hria kan thi a chuti chuan sola phum tu te chu Jabez Gilead mi te an ni ti in Davida chu an hrila ti chuan Jabez Gilead mi te hnena chuan Davida chuan mi atira an hnena inpu sola chu in khongai zia tilanga in lo phuma wangin lalpa chuan malsom che uro se ti chuan lalpa chuan in chunga ngil nei na le thu taklan tir sela heng thilin ti awang hian keipo in ngil nei man chu karul ang cheu chuti chuan in kutte chu lo chak sela huai takin omro u inpu sola chu athi tasia zuda chi te chuan an chunga lalata riak min thi taboka ati a Israel la Isbosetha an siam tin nera fapa apnera sola sipai te ho tu chuan sola fapa Isbosetha chu mahane ma ashwaya Gilead chunga te Asar chunga te Jezreel chunga te Ephraim chunga te Benjamin chunga le Israel zong song chunga telala asiam ta a nima sela Judami te chuan Davida chu an pom zoka Davidan Hebrona Judachi te chunga ro arial na chu kumsari le tharuk ani to a Juda le Israel in bay tin nera fapa apnera le sola fapa is bosetha che hlo te chu mahanei mata an chuaka Gibeona an kala tin zerui fapa zoa pale Davida che hlo te chu an kal chuaka Gibeon dila chuan an in toka ti chuan Paul khachu dil ral le lama an thua Paul khachu dil ral le lama tin apnera chuan zoa pahnena tlangwal te chu lo thoksela kanma a han in beite reng ang hmiang ati a tin zoa pa chuan lo thokang hmiang ati a chuti chuan an thoka azat chin ruat che in an kai pheya Benjamin chi sola fapa is bosetha lamatang som le pahni tin Davida chia hlo som le pahni an khingpui te chu an lu thewa an in mana mani in bituma te chu khandain an naka anin chhun thewa ti chuan an tluza ta vek maya chu wangin chu mi hun chu helkat hazurim an ti ta a chu Gibeona ani ti chuan chu minia anin bei chu anasata hle maya tin apnera le Israel mi te chu Davida chia hlo telaka chuan an tlom ta a tin chuta chuan zerui fapa te pathum zoa pate abisaya te asahela te an oma asahela chu zukpui ang mayangal chakani chuti chuan asahela chuan apnera chu a uma apnera a chu dinglam le veilama peng hau lovin a ngat ngata chuti chuan apnera chu a han le hoya nangini mo asahel a han tia tin ani chuan a changa keima ni e ati a tin apnera chuan hnena iding lama emo iveilama emo khan pengla tlangwal pakhat khaman la a inral thuam na lak sakro atia nima sela asahela chuan ama a chu a pensan du chuang lawa tin apnera chuan asahela hnena mi pensan ro enga nge ka chhun thlu kang che I unau pa zo apa mhel ka hmungam do nemni atile a nima sela apeng du chuang lawa chu wangin apnera chuan a fei chhorlamin apuma a chhuna fei chu a hnung lama atlanga chuta chuan atluta topa chu mi hmuna chuan a thita a tin heti hi ani a asahela atluka athi na hmun lo thlenga piang chu chuta chuan an ding chot zela zo a pale abisaya chuan apnera chu an zela tin Gibeon thaler konga giya dep ama tlang an thlen chuan ni atla a tin Benjamin a thla te chu apnera hnena an pung khoma Paul khata anin siama tlang chi pa an vading ta a chuti chuan apnera chuan zo apa a awa khandain asam rengdon emni ang atop lama chuan ala lungai thlak hle don ti ihrelovem ni engchen nge mi puite chu an unau te to lo tura ihril don le ati a tin zo pa chuan
pathian nun na chalin ka soye engma han soi lo la chu naktuk jing thlengin kami ten an don che u asin le ati a chuti chuan zo a pa chuan to torot chu a han hama mipui te chu an ding ta thup maya Israel mi te chu an talova an beile talo ti chuan apnera le ami te chu arabat kal tlangin chu mizan chuan an kal zan khuwa a Jordan an kana bidron an kal tlang zaka mahanei man thlenga tin zo a pa chuan apnera a chu akir santa a tin mipui zong a han khom vek chuan Davida ho te som le pakwa le asahela an kim talova Davida ho te ero chuan Benjamin mi tele apnera mi te chu zathum le somru kan ti hluma chuti chuan asahela ruang chu an la a Bethlehema apa thlana an phuma tin zo a pale ami te chu zan khaw in an kala Hebron an thlenin khuwa awara bung thumna sola chung tele Davida chung te chu rei takanin dova Davida chu alo chak tiala sola chung te ero chu an chaklo tiala Davida fate Davida chuan Hebron khuwa chuan fapate aneya afama saber chu amona Jezreel mi ahina omi lakami ani adot tu chu Kiliaba Carmel mi nabalanu pui Abigail lakami ani aputhumna chu Absaloma Gesur lal talmaya fanu maaki fapa ani apalina chu Adoniza Hagithi fapa ani a apangana chu Sefatia Abitali fapa ani a aparukna chu Ithema Davida no pui ekli lakami ani hengte hi Davida fa Hebron piang te chu anni Davida lama apnera atangta tin heti hi ani a sola chung tele Davida chung te anin do chung chuan apnera chu sola chung te zinga chuan a in ti chak deuh dewa sola chuan mei ania aming chu rispi ania a yi fanu ani tin is bosetha chuan apnera hnena enga tinge kapa mei nu hnena ikal ati a chuti chuan is bosetha thu soi chuan apnera chu ati thin ur ta hle maya zuda ho ui cholu mai em kani ni vo in thlengin ipa sola chung tele a unau tele a thian te chunga ngil neina ka tilanga Davida kuta ka hlan lo chia nima sila nangin he mei che chunga swala hianin mipu tamaya sola chung tela ka taram chu lak saka Israel le Juda te chunga dana tanga bir se ba thlenga Davida lal thuthleng tungding tura Davida lal thuthleng tungding tura lalpan Davida hne na chia acham anga ka ti lo chuan pathianin apnera chu ati ti in ti sela chu ayana sa pu in ati a ti chuan apnera chu a hlo awangin chan reng achangam talwa tin apnera chuan a aya Davida hne na heram hitu tange ni ti in mi atira tin kan hne na thu thlung ro ti chuan ngai te Israel mi zong te in hnen lamatang turin ka kut chu ilama atangang ti in a sei boka tin ani chuan ole in hnen a chuan thu ka thlungange amai ro chu ilaka thil pakhat ka phut don ani chu hei hi ani mi mutura ilo kal huna sola fanu mikali iron hruai phot lo chuan ka hmel i mu theilawang ati a tin Davida chuan sola fapa is bosetha hnen a chuan Philistia mi te ser vunza a kalei kanupui mikali chu miron pero ti in mi atira tin is bosetha chuan mi atira apasal lai sa fapa pati e lange hnen ata chu an hruai ta a tin apasal chu a hnen a akala tapchung zelin akala bahurim thlengin azuya chuti chuan apneran a hnen a kalro kirle ro ati a tin akirle ta a chuti chuan apnera chuan Israel mi te upaho chu abia a tunma khan Davida chu in lala in du thina tuna hian siam ro ukhai lalpan Davida chungchang thuwa chuan ka chhia hlo Davida kutin kami Israel te chu Philistia mi te kutata le an hmel ma te zong kut ata ka chan chhuwa kang ti in asoye ti in tin apnera chuan Benjamin mi te bengshia ta asoi boka tin apnera chu Israel mi tele Benjamin a chung zong ten tha anti ang apiang Hebrona Davida bengshia ta soi turin akal boka chuti chuan apnera chu Hebrona Davida hne na mi som hi nen an kala tin Davida chuan apnera le a hne na mi som hi te tan ruaya the a apnera chuan Davida hne na kathowanga
inne na thu an thun theinan le idu thu samang takaru irel theinan Israel mi te zong zong kalalpa hne na kai khom turin kakal tange atia tin Davida chuan apnera chu akal tira ti chuan thamuang takin akal ta a apnera atwal thi tin ngai te Davida mi te le zo a paramu chu an lo ho a ralak sum tam takan ron ho na nima sila apnera chu Hebrona Davida hne na chuan alo om to lo alo kaltir to si a ani po thamuang takin akal ta ani zo a pale a hne na mi pui zong zong an lo thlen chuan nera fapa apnera chulal hne na alo kala ani chuan akal tir le ta a thamuang takin akal ta ti in zo a pachu an hrila chuti chuan zo a pachu lal hne na akala I thil lo ti hi engti zia nge ni le ngai te apnera chu I hne na alo kala enga tinge I kalbo tira akal to dai mai le nera fapa apnera chu I hria a nangma ti der turin I chuak lam le I lut lam le I thil ti apiang hriat tumin alo kala ni ati a tin Davida hne na ta zo a pa alo chhuah chuan apnera turin mi atira sira tui chhun chhu atangin an ron hruai kira nima sila Davida chuan a hrelo tin apneran Hebron alo thlen chuan zo a pa chuan kulkong khara biak ruk turin a hruai hranga a unau a sahela thisen chuak thungrul nan apuma avithlum ta a tin nakina Davidan a han hriat chuan nera fapa apnera thisen chuah thuwa hian keile karam chulal pa mitmu in kan thiang kum khua anga zo a palu chunga tla sela apa chungte zong zong chunga nen zo a pa chungte zinga chuan thipu te mo phar emo tiangrin chana ommi emo khandaya thi emo tram emo lo om lovin om su se ati a chuti chuan an unau pa asahela chu gibe ona indona a atha awangin zo a pale a unau abisa ya chuan apnera chu an thatta a apnera an phum tin Davida chuan zo a pale a hne na mi pui om zong zong te hne na chuan in puan te chu pot thler ula sa I puan sin ula apnera chu sun ro u ati a tin Davida chuan hlang chu azuya tin apnera chu Hebrona chuan an phuma lal chuan a o a chhu a apnera thlana chuan a trapta a mi pui zong zong po an trapa tin lal chuan apnera chu a tra a apnera chu mi a thi in a thi don em ni ikut chu phuar ani lova ike chu kolbun ani heklo misuak swalfa te ma ami atlu anga itluk tak mai le ati a tin mi zong zong chuan an tra le a ti chuan chhuna la ni lain Davida chu cho eitir turin mi zong zong chu an lo kala nima sila Davida chuan nitlak ma a cho emo thildang emo po a eya ka ei hlek chuan pathianin ati ti in mi ti ro se chu ayana sa po in ti in chia chama chu chumi zong zong in an hriatin an lom em ema lal thil ti apiang chuan mi pui zong zong te chu atilom zela chuti chuan mi pui zong zong le Israel mi zong zong chuan chu mini chuan nera fapa apnera tha chu lal thu ani lo ti an lo hreta a tin lal chuan ami te hne na chuan vo in hian Israel million miro pui tak athi ti in hrenange lalata na hriak thi ni ma ila vo ina hian ka chaklo ani tin heng mi zerui fapa te hi katan tuaran harlu tukani lalpan thil thalo ti tu chu aswal jiang ze lin thungrul ro se ati a bunglina isbosetha atwal thi tin sola fapa isbosethan Hebrona apnera athi ti alo hriat chuan akutte alo chaktalova tin Israel mi te zong zong chu an zamta a tin sola fapa isbosetha chuan sipai pol ho tu pahni aneya pakhata hming chu bana ania adanga hming chu rekaba ani Benjamin atha birot mi rimona fapa te anni a birot chu Benjamin aramangai ani si a birot khua mi te chu giteima an tlana tun thlengin chuta chuan anom ta a tin sola fapa Jonathan chuan fapa ke baya neya Jesri latanga sola le Jonathan chanchin an hriat lai chuan kumngami ani a ti chuan a enkol tu chuan apoma atlan bo puya tin heti hi ani a tlan bo tura a man hmu na lama athlawa ake alo bai ta a hming chu Mephibosetha ani tin
birot mi rimona fapate rekabale ba ana chu an kala isbosetha ina chuan chhun ni satwang lai taka a chhun chol lai takin an kala bula tur ni om takin in chung lama chuan an luta apuma an vita tin rekabale a unau pa ba ana chu an tlan bota a tin ina an valua amutna pindana khuma amu chu an vita an thata alu an tana alu chu an la a araba kalklangin zan khwa in an kala tin isbosetha lu chu hebrona davida hna an ron la a lal hna chuan ngaite hei nangma tha tum email ma sola fapa isbosetha lu lalpa chuan kalalpa phuba chu vo ina hian sola le athla alaka alak sakta ani anti a tin davida chuan berut mi rimona fapa rekabale a unau pa chu achanga an hmena lalpa kamang anna zong zong ata mi chandam tu nu na chalin ka soye chanchin tharon thlena in ngain ngaite sola chu athita ti in mi pakhatin mi ron shila ani chu kamana ziklaka ka thata chu chu a chanchin tharon thlen mana ka lo pek chu ani mi fel ama in chung luma a khum lai zol nge yami mi sualin an tha thisen man chu in laka ka phut le zualin leilunga ta hi ka vati bodon te lul che u em ati a chuti chuan davida chuan atlangwal te chu thu a pe a anni chuan an thata an kutle an ke an tan saka hebrona dil kama chuan an khaya isbosetha lu ero chu an la a hebrona apnera thlana an phum ta a bunga na davida chu israel le zudalal alo ni ta chuti chuan israel chi zong zong chu hebrona davida hne nan lo kala ngaite ithisen zom pui kan ni a tunma a sola kan chunga alalaya israel te hroi chhuak le hroi lut tu ini thina tin lalpa chuan inhena kami israel te chu ichawmanga israel te chunga ho tu a i omang atia anti a chuti chuan israel upa zong zong chu hebrona lal hne na an kala tin lal davida chuan hebrona chuan lalpa ma a an hne na thu athunga tin davida chu israel te chunga lalatan shia kan thia davida chu alal tir lai chuan kumsom thum ni ani a kumsom li alala hebrona chuan juda te chunga kumsari le tharukalala tin jerusalema israel te le juda te zong zong chunga kumsom thum le kumthum alala tin lal le ami te chu chu mirama cheng ho jebus mi run turin jerusalema an kala chung ho chuan davida alo lu theilo ringin davida hne na heta hian ilo lu top lawang middel le ke bai ten an lo dangang che anti a nima sila davida chuan zion kul chu ala tamiala chu chu davida khwa ani chu mini chuan davida chuan a ho ta hne na jebus ho khu ka khuat ang mewa tha du hial khopa ho ve in omim middel le ke bai ho khwa be turin luiluan na zuin lu khung ro se atia chu wanga lom middel le ke bai te chulal pa ina an lut tur ani lo ti ani tak ni tin davida chu kula chuan a oma davida khwa awwa ta a tin davida chuan milo atangin avelin kulasiama chunglama nen ti chuan davida chu alo ro pui ta deuh dewa lalpa sipai ho te pathian chu a hne na a om zel awangin tin tura lal hiraman davida hne na mi atira sidar thingte athona themthiam te le lungchar tu te atir boka davida in an saksaka tin davida chuan lalpan israel mi te chunga lalla ama chu atinheta ami israel te awangin ram chu achoi moi ani ti asheta a tin davida chuan hebron chhuah san hnuwa jerusalem mi hmeile nupui anei bel cha a ti chuan davida chuan fapa te le fanu te ala nei le chewa tin jerusalema anei hming te chu heng hi anni samua te sobaba te nathana te solomona te ibara te elisua te nefega te zafia te elisama te eliada te elifeleta te hi Philistine ho hne thu tin davida chu israel mi telalatan shiak an thi ti philistia mi ten an shia tin philistia mi zong zong chu davida zong turin an chhota a tin davida chu an lo shia a kulbinga achuka tin philistia mi te chu refraim ruama anin zara
tin Davida chuan Philistia mi te beiturin ka han chawangem ka kuta hian an ni ho chu ipedonem ti in lalpa arona tin lalpa chuan Davida hnena han chhoro Philistia mi te chu ikuta kapinge ngei don ani ati a ti chuan Davida chu Baal Perazima akala chuta chuan Davidan an ni ho chu abeya lalpan ka melma te chu tuikhwa sa ang main ka ma a min ti dar sakta ati a chu wangin chu mi hun hinga chuan Baal Perazim avo a tin chuta chuan an milim te an kalsana Davida le ami te chuan an la a tin Philistia mi te chu an chhole a Rifem ruama an inzar le a tin Davidan lalpa a han ron chuan ani chuan han chhosu an hnung lama kal hualla thing thei hmukung zona te han beiro tin heti hi ani anga thing thei hmu lera kal thom ang ri thup thupi hriat chuan chero Philistia sipai te beiturin ihma a lalpa a chuak ta ti na ani ang ati a chuti chuan lalpan thu apek angin Davida chuan ati a Philistia mi te chu geba atangin gezar thlengin abeya bung rukna Jerusalem a thuthlung bom lakir tin Davida chuan Israel mi te zinga mi thlan thiau sing thum a khom le a tin Davida chu athova Judai rama Baale khwa atangin Jerup te chunga chuang sipai ho telalpa hming an puttir pathian bom chu la chhoturin ane nami omzong zong te nen chuan an thokta a tin pathian bom chu tolai lir thara an da a tlanga abinadaba in ata an la chuaka abinadaba fapa uzale ahiawa te chuan tolai lir thar chu an khala tin tlanga abinadaba in ata chu pathian bom chupin an la chuaka ahiawa chu pathian bom hmalama chuan akala tin Davida le Israel mi zong zong te chuan lalpa ma chuan thil ri thei chi hrang hrang far thinga siam le ting tang te per khuang te te totorot binei te darben thek te antuma tin nakuna hrui zol an thlen chuan uza chuan pathian bom chu a han bana a chela sebong chu apai awangin tin lalpa thin chu uza chunga chuan a ur ta thuta a thil ti diklawa wang chuan pathian in chuta chuan ati hluma pathian bom kianga chuan a thita a tin lalpa chu uza chunga a ṭuan ta ka wangin Davida chu a thin ura chu mi hmun chu Perez uza avo a tun thleng hian alani ta renga tin chu mi ni chuan Davida chuan lalpa chu a hlawa engtin nge lalpa bom chu ka hne na lo thlen thei ta kang ati a chuti chuan Davida chuan lalpa bom chu Davida khua a ama hne na chuan a suan du talawa Davida chuan gitmi Obed Edoma in lama ada ta zoka tin lalpa bom chu gitmi Obed Edoma ina chuan thathuma oma ti chuan Obed Edoma le achung te zong zong chu lalpan mala soma tin lal Davida chu pathian bom awangin Obed Edoma chung kwa le a in le lo zong zong lalpan mala soma ni ti in an hrila ti chuan Davida chuan pathian bom chu Obed Edoma inata Davida khwa chuan lom takin azulata a tin heti hi ani a lalpa bom zon tu te chu pen ruk an kalvele sebong pa le ran chom thaw vinanin thoya tin Davida chu a thei to pin lalpa ma a alama Davida chuan puanzai sin pui thiam kor a ha a chuti chuan Davida le Israel mi zong zong te chuan au dur dur chung le totorot ham ruai chungin lalpa bom chu an la chhota a tin heti hi ani a lalpa bom chu Davida khua a alu lai chuan sola fanu mi kali chuan tukvera tangin a lo thira lalpa ma a Davida zuang le lam chu a hmu sit ril ruta a ti chuan lalpa bom chu an la luta ada na tura Davidan azar puanin chunga a hmun tura chuan an da ta a tin Davida chuan halral thil hlan te le rem thil hlan te lalpa ma chuan a hlana tin Davidan halral thil hlan le rem na thil hlan te chu a hlan zo chuan sipai ho te lalpa hmingin mipui te chu mala soma tin mipui zong zong Israel pumpui te chu a hmeya pa in mitin changlom khat le sarang khat le grebra phoro bor khat asem thewa chuti chuan mi zong zong mani in lam thewa an hota a chuti chuan Davida chu achung te mal som turin a hole ta a tin sola fanu mi kali chu Davida hmuak turin a lo chhuaka voina Israel lal chu avaro pui vele
mi ho tak za na chang shelo sarua ka ang mai in vo ina a chia hlo nula te mit mu a sarua kina khale alo ti a tin davida chuan mikali hne na chuan ipa le achung te zong zong aya mi thlanga lalpa mi Israel te chunga lala mi ruat tu lalpa ma a asin lalpa ma a chuan lam om reng kani alom heng ai ma hian kalaza pui omang keima po kala insit chawang ama ero chu chung chhia hlo nula i soite choi moi chuan ka oma chung chhia hlo nula i soite choi moi chuan ka omang ati a chuti chuan sola fanu mi kali chuan athi thlengin fa anei lova bung sari na davida hne na zol nei na thana thu tin heti hi ani a lal chu a ina a oma lalpan an vela a hmel ma te zong zong la karal muanga a om tir hnu chuan lal chuan zol nei na thana hne na hei ke chu sidar thing ina ka oma nima sela pathian bom chu puan in maya a oma atia tin na thana chuan lal hne na iril ruwa ang tak chuan vatiro lalpa I hne na a oma lom atia tin heti hi ani a chu mi zan vek chuan na thana hne na ka chia hlo davida chu vashil ro lalpa chuan heti hian ati ka omna turin nangin in min saksak donim ni Israel thla te ai kuptara mata ka hroi chu atangin tun thlengin ina ka omlova puan ina le biak buka ka omzel jok thina Israel thla te zinga ka kalna zong zonga po kami Israel te chom tura thu ka pek ro rel tu te hnena enga tinge sidar thingin in min saksak lo ti in ka soingai emni chu wangin ka chia hlo davida hnena sipai telal pa chuan heti hian ati ani beram tlatna mun ata iberam veng lai chu kami Israel te chunga ho tu atan kala chia tin ikalna apianga I hnena ka zela ima a chuan email ma te ka ti bo zela leyami ro pui tak te hming ro pui tak ka siam chia chu ba ka chuan kami Israel te tan hun karwa tanga an mani pual hmuna an oma anin suan to lo nan an ni chu ka phunanga tunma ang khan sual na faten an tir thei to lovanga kami Israel te chunga ro rel tu te karwat lai ang kha ani to heklawang tin email ma zong zong lakata hi ka cholti rang che tin chu lo renga po lalpan chung kwa chu adin sak ang che ti a hril bok che ani ini akina ipu te hne na imuthuna chuan I hnuwa I thla irilara tur chu katung dinganga aram chu ka ti hnetang ani chuan ka hmingatan in asa anga tin aram lal thuthleng chu kumkhwa tan ka ti hnetang apa kani anga ani chu ka fapa ani anga thil ati swal chuan mihring tiang le mihring fa te wok na in ka thunu nang nima sela ima akason bo sola hnen ata kalak bo ang khan kaza ngai na chuan ani zong akal san lawang tin I chung kwa le iram chu chatua na ti hne tlat ani anga ilal thuthleng chu chatua na ti hne ani ang ati ti in lalpa thu alo thlenga chung thu zong zong ang zel le chu in la na ang che chuan na thana chuan davida hne na asoya davida lom thu hril na tong trai chuti chuan lal davida chu aluta lalpa ma a chuan a thu a o lalpa pathian tunge mo kani a ka chung te po tunge mo an ni a heti chen chen mi hruai o lalpa pathian chung po chu nanga mit mu a chuan thil te thammai zong ani a nima sila ichhia hlo chung ko lo om dan tur thu chu kumtam tak chunga tan ilo soi to boka o lalpa pathian heng te po hi mihring te ti dan ang bok ani a davida hian I hne na enge a soile chuanang ichhia hlo hi I hrevek sia o lalpa pathian ichhia hlo hriat turin I thu awang le nangma thinlung ang zelin heng thil ro pui tak hi itita a chu wang chuan o lalpa pathian nang chu I ro pui ani kan benga kan hriat danin nangma ang reng reng an om lova nangma lo chu pathian reng reng an om heklo ai kuptar mata le hnam tin le an pathian te lakata itana I thlan chhuwa imi te ma a itan thil ro pui tak le iram ta na thil lo om tak ti tur le ama hming ro pui tak siam tura pathianin ama mi te atana aron thlan chhuwa imi Israel te ang reng reng hi khovela hian hnam dang tu nge om chuti chuan imi Israel te chu chatua na imi te an lo ni theinan itan iti heta a tin lalpa nang chu an pathian ilo ni ta a
ti chuan olal pa pathian I chia hlo chungchang thu le achung te chungchang thu I soi chu chatuana tan ti ngetla I soi to angkhan ti angche tin sipai ho telal pa chu Israel te pathian ani ti in I ming chu chatuana choi moin omro se ti chuan I chia hlo Davida chung te chu I ma a ti nge in an omang o sipai ho telal pa Israel te pathian I chia hlo hne na chung kwa chu kadin sakang che ti in ipuang to si a chu wangin I chia hlo chuan he tong trai na hi hne na a thlen ngam ani olal pa pathian nang chu pathian ni a I thu chu thu tak ani a tin he thil tha hi I chia hlo hne na I tiam to a chu wangin I chia hlo chung te chu I ma a chatuana an om reng theinan mal somang che olal pa pathian nang chuan I soi to si a tin imal som na in I chia hlo chung te chu chatuana mal somin omro se ati a bungriat na Davida achak zel tin chu min hnuwa chuan heti hi ani a Davida chuan Philistia mi te chu abeya anne a ti chuan Davida chuan Philistia mi te thu nei na bulpui chu achu saka tin Moab mi te abeya leya amutira te na hruina te a tlar hne chu ti hlum turin te a tlar khat chu atluana nunga zuwa turin ate a ti chuan Moab mi te chu Davida chhia khua an lo ni ta a chia te an pe thina Davida chuan luia aram la le tura akalpa in Zobalal Rehoba fapa hada dezera po abeya ti chuan Davida chuan asakor chungchuang mi sangkhat zasari le sipai singni aman saka Davida chuan tolai lir hnuk mi sakor zongjong chu an tha acha sakboka tolai lir zan hnuk tu ero chu azua tin Damaska a Suriami Zobalal hada dezera chan tura kal te chu Davidan Suriami te zingami singni le sangni athata chu ti chuan Davida chuan Suriarama Damaska a chuan sipaya da a ti chuan Suriami te chu Davida chia khua an lo ni ta a chia te an pe thina tin lalpan Davida chu akalna apianga a hne tir zela tin Davida chuan hada dezera ho tarang kachak pho te alak saka Jerusalema a hona tin hada dezera khua beta atangte berothai atangte in Davida chuan dar tam takla a tin hamatlal toya chuan hada dezera sipai zong Davida na hne ti alo hria a hada dezera chu abeya a hne awanga chibai buk tur le lompui turin toya chuan afapa zorama chu Davida hne na atira hada dezera chuan toya hi ado thin si a tin zorama chuan tangkaro belte rangkachak belte dar belte aron kenga chungchuram danga ngam zongjong ami tangkarwa le rangkachak alan te nen chuan lal Davidan lalpa hne na ahlan boka Suria hota te Moab hota te Amonatha hota te Philistia hota te Amalek hota te Zobalal Rehoba fapa hada dezera laka aral lak te chu tin Davida chu chiruama Suriami singkhasang riat abei ho chu aming alo thang ta a tin Edoma chuan sipaya da a Edom ram hun tina sipaya da thua maya ti chuan Edom mi zong chu Davida chia khua an lo ni ta a ti chuan lalpan Davida chu akalna apianga a hne tir zela chu ti chuan Davida chuan Israel mi zong chunga ro warela tin Davida chuan ami zong te chunga chuan fel takin ro arela Zerui fapa zoa pachu sipai ho tu berani a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin ziak tu ani a Ahituba fapa Zadokale abia thara fapa Ahimelek chu puithiam anni a Seria chu ziak tu ani a Jehoyada fapa Benaya chu Keret mi le Pelet mi te ho tu ani a tin Davida fapa te chu puithiam anni ti hian Samuel pahnih na bungriat thleng kan lo chiar zo le ta a bungriat thleng hi du tok le hriila lalpan kan thu chiar te mal min som sak theuh ro se amen